Joba bung thum na heti nu hian Joba chuan aka anga apian ni chu an chia alo ta a ti chuan Joba chuan heti hian a soya ka pian ni chu boral ro se mi pa fa apai ta ti na zan nen chuan chu ni chu thim lo ni se chung lama tangin pathian in ngai sak lo se eng po chu a chunga eng su se thim le thi na hlim chuan an ta atan chu se chumin bo ring mai sela chun ti thim tu zong zong khan ti hlau ro se chu zan chu zong thimin chel ring mai sela chu kuma ni te zinga chuan him ve lo sela thlachir na zinga po lo tel su se chu zan kho har lo ni se ta chuan hlim thom leng su se ni an chelo thiam te chuan an chia lo ro se leviat han cho tho thiam te chuan avar chenar si chu thim sela eng lo ngak se musi lo sela zing kho fing chat po mu hek su se kanu chul kongka alo khar lo awang le kamit mu a buaina a thup hek lo awangin enga tinge chula ka lo thi lo enga tinge pumata ka chua ka tho lo top lo enga nge mal chunga mi lo choi enga nge kan nek tur nu te in mi lo muwa chutin kamuanga ka re riai to tur kamu hi langa ka chol to tur leilal te le rem ruat pui tu te mun ram lo in din sak tu te nen chuan ani lo le ho tu te rang ka chak sum ne ya tang ka ruwa a an in ti khat tu te nen chuan ani lo le a hun lova piang thup bo ang kani to tur no sen eng mungai lo te ang mai hian ta chuan mi suak sual ten cho boy an banga ta chuan mi chaw te po an chola ta chuan mi tang te an chol ha dam hloma veng tu o po an hrelo ta chuan million mi te anom za a chia hlo po apu laka afihlim enga nge hreom tur hna eng pe kani a enga nge ril ruwa mang ang hna nun na pe kani thi chak em musilo ro phum zon aya nasa azong tu thanan muwa loma nasa taka hlim em tur hna chuan mi akong thup bo sakan hna enga tinge eng pe kani pathianin huang hung nan hna chuan kai don po in ka thoa pika ka room chu tui angin aluang chuaka ka ti zong tak ka chunga alo thlenga ka hlau zong tak ka hna alo thleng ka ha dam lova ka om le thei lova ka chol thei hek lo buaina alo thleng zo kani